Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu lo neitu leh pawisa puk tirtu tih a ni. Hmanlai hian lo neitu pakhat hi a awm a, pawisa puk tirtu lakah chuan namen lovin harsatna a nei a, a nun a hrehawm phah nasa hle mai ni. A thlai te leh a thil chin te chu a thar chhuak tlem emaw tam emaw engtik lai pawh hian a re theih dan chu a ngai reng mai a, chutih lai ve thung chuan pawisa puk tirtu chu a hausa reng mai thung a. A tawpah chuan lo neitu chuan chengkhat te mah a nei tawh si lo va, Pawisa puk tirtu hnenah chuan a kal ta ringawt mai a, a hnenah chuan lung atangin tui i sawr chhuak thei lovang, ka hnen atang hian eng dang mah lak leh chuan tur a awm tawh si lova, hausak theihna thuruk min hrilh tawh zawk mai rawh a ti ta ringawt mai a. Pawisa puk tirtu chuan Khawngaih hmel fe hian a lo en a, Ka thian, hausakna chu Rama hnen atangin a lawm neih theih, ani chu zawng mai rawh, va zawt la tiin a chhang a. Lo neitu mawlmang ve tak chuan Ka lawm e a ti a. Tichuan a zin kawnga a ei turin cake pathum a kawnghren hnuaiah chuan a pai a, Rama zawng tur chuan a chhuak ta a ni. A hmasa berin Brahmana tawka a cake pakhat a pek pah chuan Rama awmna lam panna tur kawng a zawt nghal a. Mahse chu Brahman pa chuan cake chu a la a, engmah sawi lo chuan a kalsan ta daih mai a. A dawt leh ah chuan sakhuana inserh hrang mi hi a tawk leh ta a, a hnenah chuan a cake pakhat chu a pe leh a. Mahse chuti chung pawh chuan chu pa lak atang chuan eng ang puihna mah a dawng leh ta chuang lo va. A tawpah chuan thingkung hnuaia mi rethei tak mai lo thu hi a va hmu ta a, a ril a lo ṭam hle a ni tih a han hriat chuan chu lo neitu fel tak mai chuan a cake la neih chhun chu a pe leh ta a. Chutah a bulah chuan a han thu ve teh teh a, han titi pui hi a tum ta a. Rei fe hnuah chuan chu mi rethei tak chuan, A nih chuan khawiah nge kal i tum a? tiin a zawt ta a. Lo neitupa chuan, Kalna tur ka la nei thui khawp mai, Rama zawng turin ka chhuak a nih hi. A hnen panna tur kawng teh min kawhhmuh thei mial lo maw? tiin a han zawh zawm a. Chu mi ri thei tak chuan nui sang chung hian thei mahna le, a chhan chu keimah hi ka ni alawm, ka hnen atang hian a ngei duh a tiin a han zawt a. Tichuan lo neitu chuan a chanchin zawng zawng te chu a hrilh ta vek a, Rama chuan a lo khawngaih ta hle mai a, piring kawr hi a pe ta a. Chu piring kawr ham dan tur te chu a han hrilh a, I hriat reng tur chu eng pawh duh lo nei ta la, khati zawng khan piring chu ham mai tur a nia, chutiang chuan i duh chu a lo awm mai ang. Kha pawisa puk tirtu lakah khan fimkhur hle la a ni mai, a chhan pawh an ni ang mi ver ther te lakah chuan dawi thil pawh ni se a him dawn si lova, tiin a hrilh ta a. Lo neitupa chu hlim takin an khaw lam pan chuan a haw leh ta a. A nihna takah chuan pawisa puk tirtu chuan lo neitupa hlim leh hmel zang vah mai chu a lo hmu kar mai a. Eng van neihna emaw ber chu a tawng a ni ngei ang. Sawti taka hawisan theih danah sawn a lo ti rilru a. Tichuan, lo neitupa mawlmang ve tak inah chuan a va kal ta a. A vanneihna ropui tak avang chuan lawmpuina thu te a va sawi nual a, a thil tawn te chu hre sa ang maiin fing ver ther zet mai chuan an sawi vel a. Chutia tawngkam thiam taka an tawng vel takah chuan lo neitupa pawh chuan a thil tawn te chu a lo hrilh nghal ta zung zung mai a. Mahse piring ham vel dan chungchang chu engmah a hrilh tel lova, A chhan pawh pa mawl mang ve tak pawh ni mah se, piring chanchin hrilh tel tel duh tur khawp chuan a mawl bik lo a ni. Mahsela chutin chung chuan pawisa puk tirtu chuan chu piring chu neih ngei a tum nasa mai a, a sual kherek nasa mai si a, hun remchang chu a chang ta ran mai a. A tawpah chuan hun remchang chu a hmu ta hlauh mai a. piring chu a ruksak ta nge nge a. Mahse, chu piring chu a theih dan kawng tin renga a han ham vel pawh chuan eng a ang thei bawk si lo, a ngaihna thlawt a hre tawh lo. Mahse, chuti chung chuan hman theih ngei a duh bawk si a. Tichuan, lo neitupa hnenah chuan a va kal leh ta nge nge a, a hnenah chuan, Enteh, kei hian i piring kha ka kawl a, mahse, ka hmang thei lo a ni. Nangin i kawl si lo avangin i hmang thei bik lo bawk a, tha taka kan inberem a nih si loh chuan kan hna hi a chawl dawn tlat mai. Chuvang chuan tunah hian I piring chu ka pe let leh dawn che a, i hman dan tur i hman dan dan turah eng kawng mahin ka inrawlh lovang tih ka tiam e. Mahse chumi tur chuan phut let ka nei duh a ni. Chu chu he piring atang hian eng pawh lo nei ta la, keiin a let hnih zel ka chang ve tur a ni ang, a ti a. Lo neitupa chuan A teuh lo mai. Chutiang a nih te chuan a hmaa kan dinhmun ngai ang tho khan kan ni leh dawn asin, a lo ti a. Pawisa puk tirtu chuan, Ni teuh lo mai. Chan i nei dawn alawm. Ui cho ang maiin awm teh suh. I duh apiang chu i neih theih dawn chu. Chutiang a nih chuan kei hi lo hausain lo re theih pawh ni ila, i tan chuan buaina tur awm dawn chuang hleinem, a ti leh zaih zaih a. A tawpah chuan lo neitupa chuan eng pawh thar sela, pawisa puk tirtu chuan a let hnih a chang ve ta zel a. Piring atang chuan eng ang hlawk te pawh nei sela, a chan aia tam pawisa puk tirtu chuan a chang zel mai si a. Chuvang chuan lo neitupa rilruah chuan a chhun a zanin thil thleng chu a cham reng ta mai a. Eng ang thil pawh nei thin mah sela a hlim thei chuang reng reng lo mai ni. A tawpah chuan khawkhen avangin a thlaite chuan ruah tui an tla cham a, an lo khawro zo ta a. Tichuan a piring chu la chhuakin a han ham ta a, chu veleh chuan a kiangah tui chhunchhuah a lo awm ta nghal a. Mahse le, chutih rual vek chuan pawisa puk tirtu chuan tui chhunchhuah mawi leh tha em em mai pahnih a lo nei ve leh ta nghal a nih chu. Chutiangah chuan eng ang lo neitu mah an lungawi thei lo vang. Chu lo neitu pa pawh chu a lung a awi thei reng reng lo mai a, tih dan tur hre bawk si lo chuan a ngaihtuahna zawng zawng chu a luah zo va, a tawpah chuan tih dan tur tha zet mai hi a ngaihtuah chhuak ta a. A piring chu la chhuakin ring zet mai hian a han ham ta a, Chutih pah chuan, Aw, Ram, mit pakhat chauh neih ka duh e, a ti ta a. Chu veleh mit khap kar lek chhungin a duh chu a lo thleng ta a, chutiang bawk chuan pawisa puk tirtu chungah pawh a lo thleng ve ta. Mahse, ani chu mit pakhat mai ni lovin a mit pahnih chu a del ta a nih chu. Chutah a tui chhunchhuah thar inkarah chuan kal tumin a indap phei a, mahse tui chhunchhuah pakhat zawkah chuan a tla a, a thi ta a nih chu. He thawnthuah hian lo neituin pawisa puk tirtu laka hnehna a chan zawk dan kan hre ta a, mahse hnehna a chan theih nan a mit lehlam a chan phah ve tho a ni. Kha zawng kha a ni e.